thir tu te chi bai vek ule video thar nen kan lo le ta a video dang te po kan lo ron ti chuak zel do na chung te lo thir do ni chuan ka channel te min lo subscribe saka min lo like sak tur le min lo share sak then turin kan som ma sa do cheni ole tun tum video a chonin mobile phone manga spy camera siam dan kan soidon ani hemiatan hianin application pakhat kan mamo achu chu Play Store atang kan download to na ni Play Store kan du ta iRecorder ti kha kan han sa changa ti chon kan download tanga ke chon kalo download to wang tiang hian alo lang ta open ka kal nga lang nang ni chon la download lo wang download tanga tiang hian open nga lo lang na accept a kan du le ngal do ne kan accept ta ti chon tiang hian lo lang ta ta hian set tur chi sang sang alo ma chu chu achung tlang ti dot line pathuma hian kan han click anga setting alo lang ta hela hian setting a kan lo tanga chuan tiang han lo lang a lo kal a lo bok kal le he ta hoi kan han scroll down ta char nga ta hian a icon phone screen a alan dan tura kan du ang khan e ta hian kan select theni tuna chat hi kan lo du chuan a chat anga alan kan du chuan chat icon a hi kan zukri kanga te chuan chutiang bokin a hnuai mi po hi music anga lan kan du chuan music ang ta point kan tianga ka tang ta point ka kha kan du tu ka kan select thei ta te chuan hela hnuai hianin a video kha in height ngal sela kan du chuan hide video in gallery ti kan on don ta ni an lo du lo chuan kan off le ni chuan he la an hoi lam panga hianin hide video from system ti te lo ma hen chu ndu len on anga mani thu a da tai la kha chu ti chuan hang lai po han set tu sang sang oma maro chu khang ka chu an sei vek seng lo nga ti chuan he lai hian poi model pakhat oma heta han a back camera kan nge kan duwa a front camera in a spy tu khanin a em khang e kan du jok ti kan select ta front camera kan du chung front camera back camera kan du ero chuan back camera hin kan han ta nga ti chuan helam a po hian set tu khami ka kan set zo to chung kan back lo nga chuan a chung lam ding lam kil sira sana lep lo langa hian a time ber kan set don chuan anan click nga te hian ani za ta poi kan du ang ka kan ha set thei ta ni te chuan a time a poi hi kan du ang hi kan set thei ta minute dar sam pakhat tang kan du chan dar sam pakhata atiang kanin kan du ka kan set thei ta ni te chuan ka kan set zo chuan duration a re zo nga po hi kan du kan set thei ta minute sam panga kan du chan sam panga kan ta nga back camera nge front camera ka chu kan sei to kami kan set zo fel vek to chuan helai achung lam alaya video camera lem lo langa hian kan zukri kanga ti chuan he tilaya video camera lem lo lang bok alaya sena hin kan zuk click le don ani ti khan alo lang ta helai mi hi kan turn on don ni chuan kan back le ang tiang han lo langa alo kan click kanga ti chuan ti hianin kan record tran thei ta alai sena hian kan zukri kanga ti khan ain record ngal char ta ni a phone a hi lo thin in lo in a lock ma sela ain record char tho ni a phone kan switch off to pani lo chuan
kan du in time kan set up kan ai record char char mai tuna kanan off kanan lock sinanga power button tongan kanan laka kanan open le don kanan open le ta hian ala in record char char mai chuan ahun kan siam hun chung apel che kan allowin off ang automatic in tuna chung kai man kan off a chop khatanga alaya hen kan metliang and off nè kan off ta chuan tuna kan video kha kan endo chan achung tlang dot line pathuma hin kan han kalanga gallery a hin kan zuk endo lani video guru tang kan enang tihan in process char ta thei turin en siam ta te chon kan play chena tiang hira lo lang ngal ta na off ein spy ngal char mai ne ti hian and off tiang khana lo lang ta a te chon kha tianga lo lan to chuan ein record fu ti na anita atiang khanin a spy camera kan siam don chuan kan siam thinanga tangkai pui ngei ka beise in lo tangkai pui ngei ka beise nei ka lo mai